Unau, Phuba Lakna, mung thumna, Ziaktu, Tlantei Hnamte. Ral kon kholal dar chuna hian papa panga nein anin dang fekto a atlumber ero chu indan phallovin ai o turin apa kianga akosavea apa ang maya mibuluk le ril rukheu beu tak mai ania thui roi tam tak nain ral kon khuwa po hian anin luling hle thinani lalfapa ani na chuang takin lal arut thina nula tlangwal then khat chuan anningin arokin an pem suwa chan zeu reng mai malle mala ngam nei mumal silavin ain lekve em maya bon lunglal thina thu chuan lusei lal dang te beng aver hle mai ma se ti the ero an nei chuang leilova lalfapa wanzik puitenu fa po an thuruk na tang chuan an la chuak to na a lal anga thut ero chu an la phal mai ri lova sang chuana chu chong vunga ai o in lalfapa ming thai bo leilok nan a thuin aro arel ta a ama ero chu athu tak tak ero chu wanzik puer ro rel nan wai engkim rel ani thungani rol tharte mani se lalnu darum vungi chuan fa pa chu nupui nei tir thuain chi thatir zung chu adu tat mai top chin nei lova apasal thina Phuba lak ngai tum chuan rilru asiam sau maya sang chuan le kol thua mate chuan chu hria thiam puin tu poni se apa ngai dan kalpuin an khom hei thai fanu ro ching pui chu nupuya an nei saktar ngot mai ni man mo tak maya nupui nei ani boka tin rol thar tlangwal retan chau ani wangin nupuite handu te mo en kol dan po thiam lem lova anupui po anukuta ada top mai train chutia nupui anu in anei sakta ka chuan apa thian te zirtir na noya chuan lalni omzia le khwale tuite en kol dan te chu zir chhowe bek zerin hun chu an mang chhowe noka kum a han ve meu chuan papa du om takanei ta a aminga chuan za chinga ti in api chuan a pu sakta papa pali anei po hian alano pangle mai apa thina chuan aril ru akap reng thina ram noya nun chan zir chopin apa Phuba chu lak ngai tumin ngai tuana aseng na sathin hle mai afapa pangana tur anei don hian meichia ani beisein an ngak le maya ro singin naw a han nei le chuan mipa bokani a anu dar pui chuan iparam sem den cherin ro sem ani ro se tin naw te minga chuan an putir le ta chu naw te chu a unau te anglo takin a mela tha em maya apu chong vunga an em awang chuan lalnu dar pui ril ru a chuan lo thona lian tak om ngala hei hi chu an hai hau lawang adam rei le pek don lo ni hi tin alungai hle maya khoya emo pon lama reng wak chuak lo turin an khwa khirbik tangot mai ni khwa alo rei chuan ro sema unau te po an lo tlangwal chhowe tareng maya wanzik pui chuan chutia biru reng chunga khwa le tuite chunga ro rel chu aning ta hle ani ni a apal na in chunga tanga ro rel chu adu ta zoka mol kil tele apa thian terem tilo chung chuan apa khwa le tuite chu athu chil ve tange nge mai lalnu dar pui chuan afapa nena chuan katu te hian nupui an nei thoi angai ni nangma ang mai hian ro sema hi amal veang ti ka hlau ni ti in rotna a han siam le ta a lalnu dar pui rotna ang chuan lalfapa te chu khothana nupui zong lovin an mani kho ngei me chu nupuya an nei sakle top moya an himjok nan khothan sana in sang changin anda ta thlo mai lalfapa no pang beraro chu kum ala naw de boknen nupui nei lovin pon chuak lovin an thuklo tat maya an lal hluidar chuna wanga a thian pa te chung kwa an chep lutuk chuan sang chuan ril ru atina hle mai ama che chuak don se akum chiar alo liam ve hnem to boknen an wang laya indo an rot tamai lokha anin chir ngoi to mai likhat chu ral kon lama tanga palami khwal an nei thut maya an thuken chuan lalnu le afapa wanzik pui ru chu ti boin arin le na in an khat ngala
palai te chuan an lalpa dar chuna chuan inremna sa uitan puya bon lung lal chu asomani an thil ti sual thupa choinan rotam tak pek atiam thu palai te chuan an soitama mai lalnu dar pui chuan afapa hnena chuan kakum atam tok to a katar to sia itelo chuan keipitar mai chuan kan khwala tuite tan ro rel katin to don lova he bumna thanga hian iok turani lo ti in thilom zia chu han thil thap thapa chong vunga thiante an mak pani bok kol thua male sang suana chuan anu thu chu zom turin an thil mol mol mai bok van zik pui poin ngai thatlo na chu nei ve tho ma se laldo jep ni chu atum lo burum mai anu hnena chuan kanu pui fanau te hi thatakin lo en kolla aral kon lalpa kapa thian lui nun rong se chu kamudu reng reng ani kapa kha ladam poni se tar serutuk alani theilo athi po khan tlangwal tak alani kha kapa lalgil nei le zaidam kha ka thengil theilo ani kanu ni thum sunga kalo let lo ani chuan karwang hlom turin pasal tha tenen lo che chu kang seu tinanu chu ahan cha mual kilte po chuan kallo mai tur chuan amsil thina ma se milulul van zik pui chuan kal atum ri tak tatawang chuan mual kil pathum te chuan lalpa keni po irwalin kan local ve ange I thla te chau hi khwale tuite tana nun lan tur in bik leinem tinan khwale tuitan eng po to ka chan turin anin lan ve ta ani palai te chu lalnu chuan akau tir ta a palai ken lal in anron thlena thut munte anrem fel nu chuan lalnu dar pui chuan palai te hena chuan heile dar chhuna chuan phakara chuin ka papa chu dot mangin aron thlem chuak ta chu ni a dar chhuna hian kan thla te hi min mang thak adu rau rau nei chuan kanun na po hi zu abik su se chuti ani lo zongin Phuba la turin papadang kasiam le mayang tuna hian ka papa le molkil pathum ten an zui don sewa nungdamin an lo hole lo ani chuan ka papa te le ka pasal tha te sen hi ngoi ragin a thlonin kalon tir hau lowang tin hoi takin ral kon laldar chuna chu thu acha tama umaile tlailam ani a chingpiranu ashram tu dreng mai lalnu dar pui chuan a papa chu angai tu hle maya a thumai mai theilo ani ber mai atupa ro sema chu ko in taite nangtal hi chuan rei tak minnam puyang si o ipute ipa tenun hi atoilo sia tinamit tui asur zung sung chu a han thu zau zawa aro semanu ro singi chuan oi kanu ke jong sham kati e mai taite pa hi nungdamin alo le le tolong mayang ti ka hlawani khono po hian za ngai thei sham loem ni le katra kho hi awa han sei don tak em tin athkun tlok mai ni aliam ta a lalfa pa chu are hian are tlok maya sang chhunang ngai thalo chuan afa pa le kol thoma fa pa chu phim khur taka aral kon kho en thatur chuan atir tangot mai ani ni thum ni po chuan lalfa pa mel reng mu tur ala chuang lo lalnu dar pui chuan zan hi han mangral le photila chuta an lo la hon lo cheu chuan rong la tur chuan kan kal don ne ti in pasal thatle bon lung wal rol te chu han khap le ria en thatu an tir te chuan wa triana bon lung khwa churan lutin lalnu dar pui hna chuan kapi aral kon khoram ria khwan rong pali kan hmu'a rong pakhat chuan lal thuam a imbela wangin kan lal pani ge in kan hria akut jung pui hmora khwa wang om bokani rong bula thingkunga chuan lal fa patelu in khai bokani kan lal le mol kiltelu ero kan muzau talawani ti thu anon thlenta a sang chuna te thian dun chuan I beilet be to mayang u tina han rotta a lalnu dar pui chuan engma soilo engtin nge atupa te chu dar chuna chuan engtin nge ahriata anom na thlangin engtin nge ahriat thei chu zona chu ain zot luk mai ni chu ngai to na ang tho chu sang chuna te thian dun poin an ngai to ve tho ani a kan chan chin dar chuna hena thlen tu hi kan hriat chu phot ngai ni sang chuanan han ti chuan lalnu dar pui poin tha ati hle mai ti chuan tlangwal then khat chu en thlak na thok turin an ruat ta a zan lai emo
lo lam kal thlengin en thak an ni ta a an ro rel reng chu lalnu le rang suna ta thian dun ti solo chuan tu man an hrilova tuna zet song an ma ni khole tui nge ya melma an nei ni in alang ta chu an chin fel masak zet lo chuan eng thil po ti don se nunglama mit nei rana chet angai don ta ani tunge ni ang ti chu zon mai dan awang ro hle mai mol kil singa damom chun pukap zawa chu an mit fuk na ber ani taria ni egamuzat an suingel po chuan tuti an thethei tlat lo mai an beidong ro hle to maya thla en wang lai takania zan khat chu lalfa paro sema kho har chu ko chua lungdo a chuan thut mun ramin thla eng hnuai a chuan an chung ko wan duaina le thina in ro arelna sajeta chu angai tu in thil tam tak angai tu chun zam zela puchong vunga a khole tuitana mi in pe em angil de nare lu se nam mangai na wanga ti lum ani ta mai te apa poi soilo nun le zelin atur mai chu aril ru chu anaru hle mai heti mai hi chuan kapule kapati sen hi kalwantir mai lawang theitop ka chuangai ni ati ril ruk neu lai chuan alampana pen thom chu a theta arang taka thovin abul tlang sambuk phena chuan a thupil ta thoi maya a omna lampana mi panni ron phei chu tu tenge ti hre mai lovin an ron hnai zela mol kil upaza chinga api in arin lel em le abe seilo lu tokin balu paro chuma an lo ni reng maya enge hela hian anti zanlaya le ngal an thutna pia de maya chuan lungchunga an thudun ta an ngai atha in tu man chu tiang ang huna chuan an mu arin amlo reng ani mol kil upaza chinga chuan a boy thak na ber mai chu lalfa paro sema an thurukna kan thelo hi ni muntin kan dap to a kan khoram chung jong sung kan phang chuak to the me ang mai ani a han ti supa ro chuma chuan khorana an laina te na anda ani lo mo ate te tangin khomi te hian ro sema hi kan mungai me lo kha ni a eng poni se api ro rel na noya kan omreng don lova ron so hun ane nge dona no puipo an nei tir le mai narin chu wangin chu hun chu kan hale phot angai ni ral kon lal hena chuan bon nungram chunga anda lova khorsana anlai na hnai deuh hena lalfa pa hi thuruk ani ti in kan thlen mai don ya ti in rotna han siam ta a rol tharte mani se mani khole tu ya po lungbonga tir thailo tu mi pani te chu han thangal mai adu hial mai ma se api hena thlen pho chu tha a hriat awangin chung mi pani te kal kian hun chu angak taria thil tam tak an soidun fe hnu chuan an kal kiang ta a aro sema han tho chu alo thurei deuh nge akemu chu a han ngak re te a ti chuan in lampanin thom dim takin akal ta nak mai rang chuan amut tui lai tak chuan pachuan tia minga ko tu o a hriat chuan rang taka thovin thom dim tak chuan kongkalam chu panta a kongsira somhun thim laya mei cheding a mu chuan makti mel takhian khaio eng thil nge thleng ta alo ti thuaya ro chingi chuan pachuan rang takin ka pathuam anen local thuai ro utin man mo tak chuan atan chok le ta phuta rang chuan a chuan eng thil tak chu niang bo zan lai ya in ko tak rum mai chu ti supa chuan lai lam chu man mo tak chuan apanta thuai mai lal in a han thlen chuan kol thuama po alo omrek to maya thut munte ananam rem fel chuan lalnu dar pui chuan nangni chau hi he khuwa kamirin omsun ini to a kan chunga thil thleng ral kon lo hena thu thlem thin to chu karin hlel ngei kha alo ni a tin asangoi zon pui balu paro chuma po hetila chuan ain nam noi ngei ti hriat chu ani bokani han ti chara atu paro sema thil ton zong chu achin chuak chuan asoita vek mai rang khuma chuan chuti chu naktuk zinga hian khomi pui zong song hi ko khomila he kan thu hriat hi kan puang mai donam ni tin lalnu chu han rona lalnu dar pui po chuan ngoi renga thil ti ai chuan mi pui hian min hriat pui ngai se ti hi ka thutluk na ni in ngai dang hriat ka du wang ani ya ko khom cheu kan alo ti thuaya
ti chuan jing lama tlanga pa kovin mi pui ko khom tura hriat tir turin thutlukna an siam ta ni jing khuwa alo war chuan tlanga pa chuan lalnu thupek chu thler tina avin mi pui te chu akim thei ang pera lalmola kal khom tur chuan a han auta a ashia piang mai chuan lalmol chu an pan khom zung sung mai an kim thokhat ta tia chuan lalnu dar pui chu leka pui tlang sang a chuan a handinga a mela chuan lungai na le thinrim na in pol noi chuan mi pui te chu a han thlir kwala ole ka khole tuite u hunrei tak chung chu kapa ro rel na hnuai le kapasal ro rel na hnuai ate ka ro rel na hnuai ate hun in lo pangliam to a khang hun chung zong songa kan ti dik lo kong tin renga ngaidam kadilani kapa chunga le kapasal chunga te ka chunga te hian kan ro rel hun chunga kan ti dik lo zong song ron pur chuaka in siam that ngai om zong song min pon sak turin ka du seuni a han ti char chara mi puite chu the me ang mai chuan an ngoi thap mai nakina chuan putar pakhat hi malama chuan aron ding chuaka lalnu dar pui i khwale tuite hian ipa atanga vo in thleng hian vui vaina kan la nei hau lo mai in khwale tuite tan in nun in hlana hei lo liama laro pui hi khoi khwa ma hian an nei ve in ka ring lo voina hian kan lal chung ko chunga vuile vaina nei kanom chuan bani pharang umyang a hanti zui sata tu ma phar chuak anam talofa nangni chung ko tlokaro pu hianam love ti in an outdoor rol mai lalnu dar pu chuan mi pui ngoi turin hanza pa heti lai hian tlangwal then khat chuan arukin an mirin hel pani te chu an lo hol te ti der to mai mi pui au lo are fel chuan lalnu dar pu chuan tukina hian in riat ve ngei tha ka hriat awangin mi puite ka ko khom tarum rum mai chewa a chan wang chu ka khole tui kamile sia sa te ngei main aral kon lo nena kan chimit vekna turin ka fa pa tele ka tu te omna thlengin thu awar ruk thina ni chumi ani wang chuan kan thla te chu kan mang ti ta der chu ni a aneng poinge kan soibik le ti hi ka ngai tu na sa hle ani chung mi te chu kalal na in chung nge ya karo rel na zong song min hriat pui tu le athu ka zom fo thin mol kil upa za singa le valu paro chu mati an ni ati rol chuan mi pui chu an thum ta huk mai mi pui thinrim chuan chung mi pahni an lal le an khole tui phasan tu te chu an thinrim lu tu awang chuan an chim huka an chilron ta chiam mai an han thel zo meu chuan nuna nei to lo ti hriat tak chuan an mu koi nge ngoi maya lalnu chuan thu han soi le a mol kil upa nu puile a chung te le valo paro chuma chung ta chu kovin heti hian thu top kharnan han soi ta khaile in pa in fa pa thina chung sang a hian in du tokin min an khum ro le ka diklong na zong song soi vek pula ti chuan in pa in fa pa te sen pu ba chu ka chunga in la donia ti in chung ko pani te na chuan han soya aro chuma pa chuan lalnu engma soitur kan nei love kazak em zo kani kathisen ka fa pa nge hian sual no nei lo chu thisen chu ta sia mi pui mai eng hi kaza tak mewani kha ayana sa po kha achunga kutlekla ke ma nge hian ka kut kalek puyang se a phu tok semna a muni ti in thlashung tak chuan thu pha chu han choya lalnu chuan nangnin thil ti sol in nei hlei nem ifa pa ti sola chuan isom dan tur chu ka mutlang fekani ka khole tui kamile sa ini na hi alangai rengania ifa pa chu idu chen cheni sun donia ti pa chuan mol kilu pa za chinga no pui fanau te chu han en kola nangni tal hi chuan ka thil lo ti sol to te soi tur in hriat ka ringani ti in han en kola za chinga no pui chuan lalnu kapasal le ro chuma kha anin mek bor fo thina eng thunge an soi thin chu ka zo piangin ita na tangkai lo ti in min chang thina ka zo ngun ema wangin aro chuma no pui tur ka soi pui lom atita chumi thu chu an soi don thina ka ngai maya arin len na po ka nei ngai lo ma se ka be sei lo lutukin thilten om tak an lo ti reng mai sia ka zak le shom ti lutuk hi omngai na ka thlol lowani
in chung ko tan hian kan nok sak mai lal nu thina hi kan phoni iza ngai na hnuaya nu vetlak po kan ni love ka ute khuwa kan pem jok mayange in thlarung mel tak chuan a han tia lalnu chuan an din mun tur chu hre thiam takin ole idu phut chuan heta poi theyang idu chuan i utelema po ikal theyang ti in arem ti puita a